ni somriat pakwana ni in America rama khopui lian vak lo chu ro sanang mai hian re thuap maya kotte chu bal le in pharmacy chunga chuan chung ko pakhat hian thil zongin an vai chuan kilong nen zoite nan kala thomeng ma an siam ngam lawani an nu ber efri ni chuan self atangin damdoi botol chu muin dim takala in chu thil chu afapa marka sa pe a ani chuan pakhat ei ngalin ti chuan arele ta thuap mai ani an fanu rigani chuan lo thir rangin efri ni chuan biwa thathu signalina shila rigani chu dora kalle in an chung ko te ber biu chu thutpuin akut mang chuan rocket ship alo khala rocket ship mang chuan an chung ko tlan bo turin ai ngai ani biwa chau chu omin abula selfa chuan rocket lemlak bel tumin alona titlapal chepin rigani chuan lo dong man shama an pa berli churon kalin signal ti chaktura batria nei to thori gani chu shilin an monrula khom dangte mu boka ifrini chu lo kalin khwa thim chep thole kalvat an ngai tho zai zirina chila an kalma chuan biu chuan thilenga moron humin an chung kwa chuan an hlau thong le a li chuan nain zoite in rocket lem chu biwa kuta tang chuan a pot chhuaka an vai chuan an ha dam song song ani ti chuan pharmacy chu chhuwa sanin maseri gani chu a let le a rocket lem chu biu pe in mase battery thun man lovin akal sona akal nuwa biu chuan battery chu lale in rang tak chuan a chungte zui vele ta a an kong chu leivung cha tak chuan tuamin an chung kwa chuan anin laman pana biu chu nung bera kalin rocket lem chu khala battery thun man wang chuan a han met cha churon engin thomna sa taka siam ta a li le ifrini chuan ron shevatin engdang ngai to lovin li chuan a fapa chu pan vata chakta tlan pa chuan nim kara enga molo tlan ve chu muin thei pato pa chua afa pa bula thendon me chuan nima tringin alien chu lo chhuaka biu chu thok le khata aron labo ta thut mai le ni zali somsari pani na ni le in rigani chu vai buta thlamuang tak chuan mai mi chingi na musiai sia ya ma se enga mo chuan ron ti har thutin a han thu chu engdang ni lo chuan vai mi huna lo omalo ni rigani chuan bengdar wo in bengong ani a anu efrini chu lokalin basketa thlai sang sang ron keng bok anu churai mekin regani chu hui zeu chuan ron kawani li chuan basement atang chuan alo en thli thlai ringa anin le lo thlengin aveng vekani chanchin bu sang sang le thil jak tam tak te po omin thil thleng chiat na na mang thin bok alien te chuan an khovel chu thunun to in thil ri chuan a ko thina tha an har le bokani radio manga SOS signal pe chuak thinin thil nung dang po an che theime ulo marka sa chu motor luya in fiamin a khal der thina chu zong choti thei to kani anin le lo te chu ruakin ro sanang mai chuan alanga an chung kwa te chuan an omani li chu buda na chunga chuan thuin khwa thim chuan me chem thina mundanga chu tyang thil ti ve chu thirin ama chau chu dam kho chuak lo ma se midang te kalpole byak po chu thil thei lo thukani an chung kwa chu check-in noya room nein iflini chuan ran chu pek na thleng buat sain chu thingrem chunga te chuan oxygen bur le pipe te notilem sang sang te om bukani zanria chu ngoi ringa buat sain anin pe chuan rigani chu apa ko turin iflini chuan a shila ma se kopa han signal chuan enga mudik lo om ti alanga in latta ka thu chung chuan zanria in ngoi reng chuan an kil ta a na chu pleta mangin foka an kut chon mang bokani an khamnuwa rigan le marka sa chuan monopoly khelin an bot chu siam chopani a puan them chulunga mangin thom siam lo tur chuan an film khur hle a ma se marka sa chuan enga tanan man khonbar chu titlupalin an bot chu kangta rang tak chuan an bot kang chu timit vatin an thel fel no chuan an chung kwa chun re thapa an lau hle ti chu chiang ani thodep te pa thoman han ngai thlak chuan
thil ripop in chunga chuan an chia a an vai chuan en chho thapin nai taka thom ring tak chuan chia ni li chuan lau tak chuan an fa te chu anunga om tira tukver lampana hoi chuakin ram sapani in chunga tanga ron tla mu chuan an vai in an ha dam song song ta a ma se ram sa te an le thom chu elian ti chuan chia in an ron that ta mok mok mai le li chuan na thokin ama bengdar chu oma rigan ta na siam that sak don ani iflini chu ron kalin apasal chu ron pan naya arai wanga athau thu te zaizir chuan shilin li chuan moyela ti em ani an pani chuan dingin earphone music ngai thak pa chuan an lama re taxi chuan an pani in anin mang izia chu lang chiang hle ni iflini chuan oxygen level te chu te sin boma da stethoscope chu apuma da in anote thori te chu ngai thachin rigan chuan pa mu tumin ina chuan luta ma se basement kalna tur stepa han then chuan an kalna tur bi ka apa siam sak food mark chu ari rin jok ringin ngai tha mai aril ruk ta a lo wang chuan thok la hokin a chuk tur chu li chuan ron thamin aron pot son ta dora thinrim zetin no pangani to lo thole ri siam lo tho li chu shila ma se li chuan kal lui lo tur shil pain abingdar thara siam sak chu apeta a rigani chuan lo du lovin a thataring lawani li chuan chanpui du le thin ma se rigani chuan do ngai lovin top san tur chuan ati a aning kara chuan khia om tla te lang iflini chuan ina marka sa chu le kha zirtirin ma se li chu bek ne na ron kala hun to tho marka sa chu shilin lau tak chuan marka sa chuan ina omadila iflini chuan a hlom lo thole apai na ven him tur tho shilani an kaldona rigan chuan kalve du in masenu puitura shilin a phal lawa rigani chu thinrim zwal he a rigan chu mal taka omin abengdar chu han bua china omzia chuang lo te sia chuan a trap zoi zoi ani rang tak chuan a thomno pekin tlan bawatum ta a lile marka sa chu luya omin akama chuan sangaman na thang a oma li chuan mandan te an chila sanga mana than han tum chuan a pu chuak zela marka sa chuan an thom chu an sia ta hlau le atlan sia ta duani li chuan an him thole tuifon ri te chuan a ven him thu a shil ta a iflini chuan in noya in suk tur la khomin I puana tanga siam mang chuan a keng chawa chuti lai chuan a thil ken chu perika ta in shelo chuan alakal chholuya step chhona lai taka chuan perek burwa chulangani li chuan marka sa chu tui kho thla bula atwaya anwaya adin puya li chu au chwakin marka sa chuan a hlaule a tui thom ri chuan thom danga khovek tho li chuan a shila laule phor taksi chuan marka sa le apa chu thei to pin an awani biu thina chuan an chung ko angong le a ifrini chu biu roma vein ama chuan a thurenga afapa chu ala sun rengani rigan tlan bo chuan biu an tha na huna kalin ama lo in fiam poina spaceship box chu akeng le a marka sa chuan biu thina rigani imo poem ti na pa chu azota tuma thiam lo ani lo ti in li chuan a changa marka sa chuan rigani mangem tia zot le in o tin changin amangai tak zeta marka sa chuan rigani amangai thoshil pho turin apa chu shil bok lile marka sa churam noi ruak taka chuan kalin in lui tak mai chun thleng ta hlola maktak chuan putar pakhat churon kalin anupui ruang bula chuan lungai takin alo ding renga li chuan zaizirin bengcheng lo tur chuan a shila mase chu putar chu thok lak pa chuan a out ta vak mai le rang takin li chuan a fapa pomin a chak theyang ber chuan a tlana thingphena chuan ngoi ringin an biruta a alien chuan lokalin putar chu an lata ni khwa themin efrini chuan a fapa room chu chwa sana atui bom chu ron ke thutin rang taka in hnoya panna lama chuan step up perek chu rapalin au chuak lo tur chuan thei to pa chua mase photo frame chu titlapalin chhuata chuan a dar vekani nati tak chung chuan zoitein ake chun tisona fuse box lam chu panin light on palin anin le lo zong zong chu asen ta phut mai le lile marka sa chu ron let le in thil sen phut an mu chuan an mita lo nei na khata rang tak chuan tlanin efrini chuan in sukna ngoi ring chuan na walo veya ma se alien te chu rang taka ron kalin in sukna pindana chuan ron luan tum tamai efrini chuan ngoi ringa aum theinan thei top chu in
lau tak chuan kil khata a om ringa room le lama timer chu set man shamin angak tawang wangani an timer anun chuan alien te chuan ron pan vatin chuti lai tak chuan Evelyn chu rang takin room a chuan a chawa tuna chuan himri ma se himri don haulo anin chunga chuan li le Marcus chu biru in alienin aron zon lai chu an mutheya li chuan Marcus chu rocket set fel tura shilin lau le ma se anu chuan a mamo thole fingta ka tur chuan ashila apa tho chu oita a Evelyn chu inchung bera bathroom a chuan kalin zoite chuan bathroom a thua athisen churon chuakin ngoi ring le na ti tak chuan naw chu ve tak tak ta a chuti lai chuan alien pakha chu inchunga ron choin Evelyn chuan aulo turin a thei top chwa ma se atopa chuan anatil tuk chu au tange nge a chu vele halpua churon puakin alien chu antlan sonta a Regan chu biu thlan lama laumin halpua han mu chuan puiturin a hota wata li chuan anu pui chan tumin inchunga a chawa thisin far chu zui zelin batta patlen chuan a lo ruak veka anu pui chu thitura angai mi a ma se showara chuan kut phar chu mu in Evelyn chu ta chuan a lo biru a hadam tak chuan a infop ta a Marcus chu vaimi muna ngoi reng chuan a kala anuwa thom mak tak a chita lau tak chuan tlan sia in anunga alien te chuan an lo uma Evelyn le note chu ili chuan pomin note chu trap tangak ngaka basement an lo ro man lok sa dia ma chuan hruain alien local vele chuan anom na chu mattress chuan an khua note chu oxygen hip tirin boma chuan an da luta chu boman khar chuan note trapri a hria theilo ani Rigani chu ama in veimi huna akala ma se alien thom cho she theita tlatlo ngoi reng chuan thom ngai thla in ma se enga modik lo cho she the ni abeng dar chu siam tha in abenga chuan thil ri wong wong shita a abeng hup chung chuan thom danga siam ngam lo ani chu thil chu alien chuan sha in an kalbo ta a Evelyn chu khuma ron harin abula li chu lo om ringa chia in afate chanchin ashidoni li chuan an fin ziale alien kalbo ma chu an bi ruk thei tur thoshila Evelyn chuan an fa pathita ri chuakin aven him theilo wang chuan in thiam lo hle a an fati veng him tur chuan li chu thilin ani chuan lo poma Regan le Marcus chu inchunga omin meyan chema Marcus chuan apai na lo zon mu wat tur tho zai zirin Regan chu shila li chuan le khazirna chuan monitor mangin afati chu zongta a Evelyn chuan pipe ke thom sha chuan a hara chu thom pan chuan zoite kalin tuichunga note bom chu lo langin alien chun lo lang ve ngala rang takin note chu la in tui thom chu a thom le khuna na manga ma se alien chuan lo she tho thovin alo nai tial thawani buda na chung chu ron pop thutin Marcus chu an buda khom na chunga chuan atla thlapal ta a chu thoma chuan alien chuan Evelyn lakata Marcus chu ron pan batin Marcus chu buwa chuan pil zel tamaile li chuan lo sha in aron tlan wata alien po chuan ron zong ngal bok buzem chunga Marcus chuan thei to pin pil lo tum chuan in hai tang thei shama ma se au nau nu chu ron tlavele in aron pil vele ta zel mai an pani chuan ngoi ringin Marcus chuan au chu pil lo tur chuan a pui bok alien te chu lo kalin buzema chuan anon kala antike taveka ma se no pangte chuan kongkhar manga lo in veng himin ma se alien chuan kongkhar chu ron hamta a chu vele Rigani bengdar chu ron rile volvolin alien chuan an hlawa an kalsanta a buzema tang chuan chuakin Rigani le Marcus chuan apan han muan himle a chuti lai chuan Evelyn chuan an him ti monitor tang chuan ron mu in ma se enga mo chu mu in li po chu mu bok no pangte chu kara biru tura shilin an biru ngala sheipui chu rang takala in alien chuan kar chun beita a no pangte chu awwakin lia chuan a thil ti tur chu shain a fanu hmanga iziale a hmanga reng thoshil pain a thei patop chuan a auta a chu vele alien chuan non pan ngalin
Marcus chu alien ti buainan kara khalchia ma se alien chuan apalia chu an thatta tho ani no pang pani le anu chu in mule in ma se la top mai lo man mo takin basement a chuan an kala chanchin bule thil ziak sang ri gane chuan mu in thilenga mo ngai to achwaka ma se alien ti churon kal le in kil khatan en thapa iflini chuan silai ne na tinin kap thei tur chuan in ringa alien chu lo nai telin rigani chuan abengdar chu la thla in speaker le bengdar mang chuan thoma siam tawak mai le alien chuan laule in an ke dar tamaya iflini chuan kap hlum zuin thil thleng chon oi theilo ani ma se hlim na hun po nei lovin monitor atang chuan alien dang pani chu an mule ta a iflini chuan afano chu signal a shilin silai nen kale tumin alo in ral ring aloni khati zong kha he movie a kan clear hole tur chu ni e